episode thar kan en homa in pathian thu han ngai thale photila thu fingte bung somni pathum chang som pasare le som pariata I thin dongin misual ochu se ni tinlal patri in omjok ro I hmalam huntan ala tha anga I be se chu ti bawin a omlowang episode ma salama khan mu chen le jiu te chuan thisen inzom na an siam nuwa mu chen chuan hlotling takin a cultivation chu azawa hunrei tak anin then nuwa luali nen anin hule bok chumi nuwa chuan a dragon elephant formation mangin cultivator pathum a hnia hei hian a chakna chu level 4 divine soul stage level a thing to ti atilang chiang hle chumi nuwa a thian te nen chuan northern haven spiritual academy an lut ta a zirlai zongjang chuan in cultivate na turata na thil hlu le resource le nan spirit value card andong vekani mu chen che dan hian mi zongjong a thong hle a entrance challenge a senior chaktak amma aya level khatlaya sang a hnia spirit value point sang ruk chuang a hlo chuak ta ani mithar te hian academy an fan pol lai chuan senior ran chuan divine soul le heaven ranking chungchang a hrila chuta chuan cultivator chak berber de chawin ming thanna le ni tin lo manatan spirit value point andong thei ti a hrila chibi hnuwa mu chen hian mithar chak tak tak engem mazat a hmu boka a mel malhui yang hong nen po intong le in yang hong chuan freshman assembly lo om tura in be puetan a challenge ani chumin hu chuan academy hian dormitory system amanga chuta chuan chen na in thajok du chuan spirit value point tamjok amana unpack anga yani mu chen hian first class in moita great sangber cultivation formation nei chu aleya luali chu abul om turin a som boka hrim takin luali nen chuan anin thar chu an fangkwal vela hemi hnu hian episode thar chu entran ta ani mu chen chuan luali hnena tuna tang chuan tu main an thin rang thei to don lo ti le an om dun reng to don ti zoi te hian a hrila chumi hnuwa luali chuan mu chen hnena divine soul pil chungchang a hrila hei hian mason na anei theinan le divine soul level late stage a thlen theinan a pui thei don ani ma se he pil he spirit value point noi ni manani a he hi an point zongjong bel khom po ni se an le thei don lo mu chen chuan yang hong ne adu chuan a chakle zol angai ti a hria ro man na asiama luali hnena divine soul ranking lisa top 10 atel angai ti a hrila chutianga ati chuan spirit value point tam tak adong don ani ma se ranking challenge hian senior zilai tam tak ati thinrim dona ma se mu chen chuan chu chu poya ti lo thil ti thei tak ni don chuan mi thil ti thei tak tak te ti thinrim chu pumpel theilo ani ti a hria ani chuta a spirit value card chu ala chuaka a spiritual energy chu a da luta ti chuan a ping chu divine soul ranking lisa alang ta ani a spiritual energy chu a chakin adang lampik hlea a rank chu rang takin a sang chho ngal pathumna ani ta ani zilai dang ten chu chuan no mu chuan mak an ti hlom hlea mu chen hitunge ani atam zok chuan an da hrelo pathumna om mulan chu a thinrim hle donin an hria a chan chu mithar mu chenin mulan chu palina anor thlak wang ani hetila hian mulan po chuan lo muin pathumna ranking a hlo wang chuan a thinrim tak zeta mu chen chu zirlai zirtir atum ta ani senior ran po chuan mulan a thinrim hle ani ti a hria ta wang chuan a boi ta hlea a se mu chen ro chu a hlo thon pui vak lo a chan chu ama ngei pon a hne lo wang ani pathumna ani a wang mu chen hian lo man spirit value point sing ni sangli za adong hala heng point nen hian a to pa chuan divine soul pil chu a lei thei ta ani chimit lai chuan a spirit value card a thuin ziak te chu a enfia chuti lai chuan spirit value hall a chuan beaming dragon fish bad essence a omti a hmu chuak boka chu chu jiu iwin amamo em thilani jiu yu chuan chu a hria chuan a phur hlea mu chen chu atan bad essence mu saktura a thutiam chu a hria non tir le ani chu man chuan a evolution chu a zo thei dona a thisen chakna dik tak chu a ti har thei ti a sei fia bok mu chen chuan beaming dragon fish bad essence chu mak tak main spirit value point mak ta doi sari zet man ani ti a hria chuan a beidong hlea ma se chu ti chung po chuan a thutiam chu a hlenanga engtika ema chuan atan alak sakang ti nge takin atiam le ani atuka chuan mu chen le luali te chuan spirit value hall ang thlenga mu chen hin divine soul pil chu aleya spirit value card mangin aman spirit value point sing ni chu a pe ani chuti lai tak chuan elder pakha chuan luali chu alo hmuwa lokanami ani le ni lo azota
chuta lua king san chu a hriat lo le ama nen eng inzom nange an nei ti azota luali chuan za tak chungin a chang theilo ti asoya muchen ku chu avon hala manmo takin hol atang chon a chhuwa pui ta ani muchen chon luali chu thil pakhatin ati boi ti a chuaka chumi chungchanga zo chon engma ani lo ti in luali chon a chang ringota muchen chon a hnena thudik hril turin ein pe lo ti a thiama azon non du lawani luali chu akwa a thlamuana engtika emo a hreomna le phuri zongjong tor puile lakian sak thei khopa thil di thei ani tur thu atiamani chutiang thu se hnu chuan muchen chu thunder cliff lampanin akalta a chuta chon divine soul pil chu refine atumani chuta chon muchen chuan hun rei tak anei lo ti a hria a chak thei angpera ma son angai ti a hria chuwang chon in cultivate chunjom zel turin level 5 spirit gathering formation lam chu apanta a chumi hnuwa chon a sin chu thunder hall chu chong khat thling to muchena ain thak ta a chong khatna chu level 4 divine soul early stage om cultivator te training na hunania a chan chu ta chon thunder energy chu atlem hlea a hlom lo bokani ma se muchen chuan amamo ang chakna a omlo ti a hria second floor a ain son ngara chuta chon first floor ain thunder energy chu a chak jok hle chuti chungpo chuan atan chuan ala tok lo hun khoral lovin chong thumna lampan chuan akal le ta third floor a thunder energy chu a chak hlea muchen in cultivate nan chuan mun thaberani cultivation platform pakha chu activate ta training turin athuta thunderbolt chuan ataksa chu aron denga ma chu ti na ta hnekin thunder energy chu muchen chuan a hi blue ta a spiritual energy ti changtlum nan amang ta jokani chuti ro chuan muchen chuan divine soul pil chu ei boka a che vela lightning bolt mangin divine soul pil chu ati thiang him tanta ani ataksa chunga hian GU chuan thunder energy mangin thunder path chu alo condense ve ngala muchen ne ro chuan cultivation level sang jok breakthrough chu angai to bel thum hunrei tak ain cultivate nuwa atopa chuan a thorim na chuan ra thata ka chuata muchen chuan hlotling takin divine soul late stage chu thlengta ani ama sona awang chun muchen chu alom hle chuti lai tak chun a great pagoda art po aroin activate ngal sata muchen chun chu technique ngei po chu ma sona dang thlen don ti a hrenga ma se third floor a thunder energy chu a chak tok lo hle he hunram chang hmang tangkai turin muchen chuan floor li na lampan atum le a chuta chun thunder energy chu a chak le zualani ma se barrier chak tak chuan alu na chu alo danga abula cultivator pakhat chuan level 5 heaven level fusion stage a cultivator te chu floor li na alu theiani awangin tum roi lo turin alo tia ma se muchen chuan aban san du lawa a sen lu denmark chu activate ta a chakna zong nen barrier chu a beita ani mi zong makti ber chu barrier chak tak chu atike sama hlotling takin chongli na chun alu ta ani a che vela cultivator tam tak chun mak an ti hlea muchen hi divine soul late stage a chu omma se a chakna chu anasat ema wangin level 5 heavenly fusion stage a om cultivator ta chu ane thenge yang ti anno sei heti la hian asin chu muchen na thiante thamong taka an omna hmuna ain thlaka chuta chon rank 4 ra ta thata mulan chu a hote nen an ron langa muchenan a rank aron lualana wangin thinrim takin phuba lak tumin aron kalani muchen omlo wangin mulan chuan a thinrim na chu muchen na thian ta chunga alan tir ta am zangin telovin a beita ani muchen na thian ta chuan an thei to pidan beile ta chu en turing zirlai tam tak an run pung khom ngala chumi hnuwa chon muchena asin chu en thlak le a thunder hall chongli na a thlen hu chuan voi khat in cultivate turin a thu le ta tuntuma chon lightning bolt tam le zual chu achunga aron le thata a ma se muchen chu a boilo tak zetani lightning chakna na satak chu a hip chun zom zela chu a great pagoda art ma son tirnan amang ta ani senior run point thil thlang chu alo huwa muchen floor lina in cultivate mek a mu chuan makati kher mai heti lai hian thunder energy tam tak chuan muchen a great pagoda art chu ati danglam ta ani a evolution a zo hnu chuan he technique hian a pian phung aron thlak danglama chumi hnu muchen chuan great pagoda art chu boruaka a thla
chu ta Great Pagoda Art chuan a che vela Thunder Energy tam tak om chu a hi pran ta ani zirlai om zongjong te chuan mu chen laman hoi veka Divine Soul Ranking Lisa Mulan a ranking lo lan tu mi thar ani ti an hrenga lani mi zongjong chuan Mulan chu a thin rim hle an ringa olsam taka a thlir liam mai an ring lo vekani zirlai then khat phei chuan mu chen chu ama le ama inti hlum tu mem ni an lo ti chu tiang Thunder Energy tam tak chuan a that nge yang ti an ringa ma se mi zongjong makti ber chu mu chen chu hliam tor lovin omani hliam tor chu seilo a Great Pagoda Art chuan thloting takin conversion level a thlenga a defensive power na setakin aron chak bel ta ani ain cultivate zo nu chuan mu chen chuan Thunder Hall chu a chua san ta heti la hian Mulan chuan mu chen na thian chu na setakin alo sei sa rep to a mu chen chu khoya nge in thup ti hria ta phu ta mu chen hian min ma chon na hlaulu tuka a biru zo kem ni ati chu sei che na chu tur thailovin e king ar chuan thinrim takin Mulan chu a beile ta ma se a beina chuan a chunga ngonga nei lo Mulan chuan a khoi fu don lai tak chuan rang takin mu chen a sen ro Denmark technique chuan a sira tang chuan a ron suwa chu puak chak tak chuan Mulan le e kingar te patni chu nunglama anor le ta ma se mu chen chuan e kingar chu a thluk mai alo man nga la mu chen chu a tok pa eng ring tok takin a ron thleng ta a thin te chuan mu chen lo thleng an mu chuan an lom hle chu ti ro chuan iam hong chuan a rokin anin ma chon lai chu alo thlir renga he in pe na tur hian mu chen chakna tik tak a phol ang nge yang ti ringin a rel ruin alo ni suka chuta mu chen le Mulan in pe na chu ain tran hala mu chen hian a sen lo Denmark technique mangin a eteka Mulan chuan a golden flame finger technique mangin a bailet bok etek chak tak pani chu ain suwa an to let ve ve a chumin ho mu chen chu a thin rim hle a thian te mol phona le hliam te phubalak adu wangani an pani in kara chun in be na satak a suak zui le ta mu chen hian Mulan na be na chu thiam takin osam takin abum sak vekani chumin ho Mulan chuan flying sword tam tak a kau choka mu chen chu kiltin renga tangin a hual vela a attack zui bok mu chen hian tlan chuan a chance anei lo ang mai na lang ma se mu chen chun a Great Pagoda Art siam thar chu muang changin activate ta chimi mang chuan flying sword ta chu blockin pro na taka chuak zuya chu chuan flying sword zongjong chu ati chengal vekani Mulan chuan rin lo mel za thian a mel renga mu chen hian active nge hetiang thilti thena hi anei thei ti chu a hra thiam lo hle chuta mu chen chuan Great Pagoda Art chu borok a thlo chho puya mu chen chuan muang changin Mulan lampan chuan a thlo tir ta ani ama inven nan Mulan hian a golden flame horn technique chu activate ta ma se van doi thak takin Great Buddha Art chu a chaklu tuka a golden flame horn technique chu a cheta veka Mulan chu na takin ain hliam ta ani leya a thing thezui nok bok a chaklo nu Mulan chuan mu chen chu a van nei le ti asoya nu chu chua sana tuma ma se mu chen chuan a lo danga a thian te hliam awangin compensate angai don ti chu rum takin asoya mu chen chuan Mulana spirit value point zongjong chu a phut vekani atira chon Mulan chuan a rem ti lo ma se mu chen chuan beile tumin a emperor finger technique chu activate ta Mulan chuan pek mai lo chu ti thei danga nei to lo she takin spirit value point noi ni chu mu chen hne na a transfer ta ani chumi pa chuan King Kong Club member te chuan mu chen chu an en liam mai mai lawang ti in a vau zui ani mu chen chuan a vau na chu angai ven lo chu ai chun a thian te hne na spirit value point noi ni chu in angtlang in asem chuak ta zo kani a thian te chu an lom hleya revak lo nu loli po aran thleng ve ta lungai mel che thian mu chen bula chun atlan phei nga la a try mt a zot wata a thlen tlai lu tu ka wangin ngai dama dil bok chuti la chon muli chuan senior te chu an inda ro pulu tukti alo soya a chan chu Paul club sak tak tak an din wang ni na ngai tu man an ma ni an ti boy to lo nan an ma ni point club din ve chu alo rota an zinga mi zokhin chuan alo rem tia yang hong le mu kui te pani po in Black Dragon Club tia hriat po chak tak an siam to ti alo soya
mu chen po club din turina fuya an zawai an tan ho chuan tu main an tina thei me to lawang ti alo sei mu chen chuan chu rot na chu pamin an pol minga lua club ti are la hai hi luali choi moina atana ti ani a then da chuan chu ming chu tha an ti hle atuk jinga mu chen de luali te chuan friendly sparring match an neya an in he tok le atopa luali chu achak zoka atanga mu chen hi chaklo zoka atangma se a beilet ve theile abun hai entulo omzilai te chuan mu chen a chak chho dan chu an ngai ven le a chuminu chuan mu chen te chu an pani chuan an hole ta ani mu chen hian thunderpal engmo zat ala chuka luali hne na ape a chu a cultivation ti ma son nan amang theyang ti a hril makti takin luali chuan thunderpal tam tak chu khoya tanga munge ti a zota asan chu thunderpal siam chu thil har sa tak ani iwang ani mu chen chu anui suk ringota chu ngai tu boilo turina hrila ani na taka chon thunderpal si jiu iwin asiam ania mu chen hne na ape ani thinrim takin mu chen chu jiu yu chuan alo haw ngala spirit value points lo chuanan thunderpal thral atum thu le Beaming Dragonfish Blood Essence Lenana ati ani thu hrila mu chen chuan jiu hne na chuan luali nen hian dual cultivation and practice dun ti a saifia dual cultivation a that chho zel chuan ani point a hlok pui don ti na ni nakin loka atan Beaming Dragonfish Blood Essence chu alei sak ngei don ti atiam le bok chimi hnuwa chuan asin chu heavenly ranking a expert pani na ni zon tonga ain thaka ama chawin alo practice me kani chuti la chuan ziplai pakhat chuan aron pana tun haya freshman thermi thiam le chak tak eng mazatin academy an som thu a hrila chungzinga chuan mu chen binking le luali te po antel ti a hrila li zon tongan luali hminga hriat rol chuan makti hmel takin alang zilai pakhat chuan a hriat le hriat lo a zo hnu chuan luali chu a hramai ni rovin ami tu em ani ti a soya chuta zilai pakhat chuan luali chu tuna chuan mu chen nin an kop ti a hriat thu a sei le a chu hriat chuan li zon tong chu a thin rim ta hle me a mu chen omna chu a zo ta chu lam chu pana tum ngala ti chuan mu chen le thian te an lo lang le a lua club poster design chungchang an soi ho me kani chuti lai chuan li zon tong chu an chen na in pona chuan aron thleng ta a ora chak tak chu hre chuakin mu chen le midang te chu pona an ron chuak ngala an ma heavenly ranking up pati na om ding an mu chuan a then chu an mang ang hle li zon tong chuan luali anin engvain nge heta hian a om ti a zota he phuna om tur hi ani lo ti a seibo mu chen ku chu nge taka vonin luali chuan chu amanu nani thu le mania thutuk na siam the ni ti a soya li zon tong chuan luali chu mu chen wang chu Northern Spiritual Academy ala om ti a thiam hala thingrim chat thian a ora chak tak chu a chhuwa tir ta chu mu chuan mu chen chu in ring to takin luali ma chuan luali him turin a ron ding ta chu ta li zon tong chuan a ora chu ala let le a mu chen hne na luali chu kal san turin a hrila chu atana thazok turani ti a hril pok chu thu hril hnu chuan luali chu a thin rim hle a ma se chandet ma chuan mu chen chu alo danga li zon tong chu enin mu chen chuan luali chu anun na hlan ngai don po ni se akal san ngai lowang ti a sei ve le a chu thu chuan luali chu atilom hle a ma se li zon tong chuan mu chen hne na luali thil ton tak chu a hrelo ti a hrila phuri tam tak ama awangin a phur ti a seibo mu chen awanga Northern Spiritual Academy om chun zom zel chuan a hun hlutak a khoral mai don ti a sei zui boka li zon tong thu se hret chuan mu chen chuan a sei tum tak chu a zota li zon tongan a sei fiap ma chuan luali chuan malam pan ngalin a sor chuan li zon tong honga atin ngala mu chen hne na a thuruk apuan chho tir theilawani chu a thuruk chu ege ani kan sei lang lawang li zon tong chuan luali chu ena heng zong iti chan tur khophian he pa hi a hlu emni mu chen angtlangwal pa ngai tan engkim hi i hlan tu tak don emni atia mu chen relu chu a boi hle a an soitum chu a hra thiam lo ti apoma chu ta luali chu spiritual lena a hmu sak per tang khan en kol le hum him reng chu ati tur ani ti soin engthil po thleng se ama hum him turin thu atiam to ti a saifia li zon tong nge po a bengai ani po in chu tiang tur chun en pe reng ti a saibok li zon tong chun mu chen hne na kalaka chun ila chak lo lutuk ti na changa mu chen hian a be na pakhat ma atur theidon lo ti a seibok mu chen hne na min be idua luali kianga omzel li du ni chuan alo bera freshman assembly championship a I champion photanga yang
chu iti thei nuwa chau min challenge thayanga tia mu chen chon in ring to na nen challenge chu apomani freshman assembly champion ani mai ba ka engtika emo heavenly ranking a adin na lo sak don ti asai boka mu chen a thu se riat nu chuan li zon tong chu anui su ka lai na tang chu na chuak ta chumita chon mu chen chu arum lama akir le a freshman assembly lo tul chungchang ngai tu a champion a du chuan a chak le zol angai ti ra chiang hle training a tan nga la a chakna ti punnan a CFC a rutin zan khoin chuta chon hun hmang ta ani atu zinga lo ni chuan freshman assembly chu an tan don ta he hi mi tharte ta na bot sayania mu chen po a thirte nen inti siang ne na mun tura chuan an thleng ve to ani freshman assembly and call to ring elder pathum antela alaya ding elder chu master zuti anania heavenly seed elder zom takani kumin freshman assembly bot sai tu turani bo chutila chun zo khin chun mu chen ne na heavenly seed elder ta chu wantlang ma anin lan tam lo hle ti asila chumino master zutian chuan zilai thar zongjong ta chu abia kumin freshman assembly a hian traditional exam a omdon lo ti apuanga chu aya chuan northern spiritual mountain a inti siagna ne ani jok don na tia chu inel na chu a harsa don lo spirit flame muphasaber chu champion ani anga tia ma se northern spiritual mountain a hian heaven level spiritual wisdom tak an omawangin spirit flame hu chu thil olsam ani don lo ti a hrilbok chu thua hre chon mu chen chu lo thona hnekin a phur hlea a chan chu spiritual peace a tha chon a spirit chu a mu thei dona a inti chak le zol thei don ani master zutian chuan in elna asang panga te chuan lo man thahnem tak an dong don ti apuang le a chungzinga chuan spirit value points tam tak le divine treasures lu tak tak te po atel chu thua pon zo ro chuan zilai zongsong chu an phur na sa hle hemin hu hian master zutian chuan northern spiritual mountain panna teleportation portal honga zilai te chuan portal lam chu an pana inti sian hun tura chuan an lut ta ani muchen le a thlen de zongjong po northern spiritual mountain a an teleport ve ngal boka mi zongjong an chuan hu chuan elder dang pakha chuan master zutian hena chuan engvain nge tlang chunga an ma ni ngak tu thil om tak chungchang chu zilai te hriat til lo chana zota master zutian chuan mong changa changin lungai na tur om lo kumina kan zilai tharte a hian thiamna le inring tok na danglam takka hmuani lo om lo thleng tur chu an hne the nge yang ti ka chianga tia ti chuan episode chu heta hian a top ta ani